King Charles the Third Coronation tur tan hian hei tla hian Inbuatsaih Mup Mup Tawh mai chuan hei tuna kan hmuh hi Eton khua Eton ania chuan Eton College phei chu minglan em mai royal family te lo zir chuana Prince William le Prince Harriet te lo in zir chuana college ania chuan lama hian college po lai lok hi ni hian kong le Khawvel po Union flag British flag antar thluah tawh mai London le chhevela te po ani sila hian King Charles the Third Coronation Nghahllelhawm tir huntu ngakin hian Inbuatsaih Mup Mup Tawh mai ni hian tuna kan hmuh thei so Windsor Castle ani lalnu Elizabeth II damlai ka chuan so castle so angai nat ber le a chen tamna ber hun tam zok a chen na mun ania tirnan cholkar top lam chol ang chi te office kallo ni ang chia te tia khanin so castle Windsor Castle son lalnu Elizabeth II kha a chol thi ani chuanin hei lam hi Windsor lam ania chuan hei lama hian Eton ani ve thunga lam hi chuan so lama son ani Thames lui Khawvel hian walzin mi te laya sightseeing tia kal ho te lai vel to chevel in Khawvel kal te na an pan thei mai tu pot long te le long stiang long lian deuh te sightseeing an ti na long lian te po hian chuan mai thei turin hian om khoka chuan lam hi Windsor lam ania chuan kimia chunga pul lo om ki chung sang lai hian pong sang lai hian pul oma chu Windsor Castle atia lalnu Elizabeth II molem ta na ngai nan per pul kha ani hetiang hianin King Charles the Third Coronation muanatan kong lei Khawvel po British flag Khawvel te in an China sa tuna kan hmuh hianin mun hrang hranga UK mun hrang hranga lal King Charles the Third Nghahllelhawm khum tir ni tur lel takin hian muak to na ni yan ini lei Khawvel po Coronation in ai an muang yan chei moi em lom mai ni yan lal to lom khop mai le aten chuan hei King Coronation lom tur tan an in te an chei hiala tiang hian mani Inbuatsaih thiam dan danin King Coronation lal hriakthih inkhawm an temeng chu Nghahllelhawm khum tir chamin khawm lom tur chu an lo muaka hian an in te an cheia British flag lei Khawvel te an da tikan tiang hianin nasa takin decoration hi an siam ani chuan king tuna kan hmuh te so i pub nia judo kan ti mai chunga te chuan hian China sem em mai ni hian zudor na lamin pub na lamin hian Coronation lom tur tan hian Inbuatsaih ani
lal lal lukhum an khum ti na ni tur mei nirup sang ni le samni pathum Westminster amun hi Westminster Abbey ania London ani dona chimitan chuan hei Inbuatsaih na se maya King Charles the Third le anupui Camilla ite lukhum kumtir tuntutan khian Inbuatsaih Mup Mup mai ni khian restaurant le pub le Khawvel tor hrang po khian Inbuatsaih na sa Union flag Khawvel te tar tial chuai mai ni hun lim tak lo thleng tura hianin United Kingdom UK rampali big takin nam lom lian pali te mayang ram chung cheng English Scottish Wales le Irish te chumi mai pa ka Commonwealth mun sang tangin hruaitu mi pai mo tak te no phone khom do na chuan King Coronation Nghahhlelhawm Tawh hi lim takin hun mang do na ni chuan hei lam hi hunserh khasan khania tumai takian lo siam thame pa yan he lam hi chuana ke tani be thung ani hi hunserh khasan tiang hianin ei lekha tar lekha moi tak te le thil tar moi tak te khian kong laya tara chuan lal King Charles the Third lal lukhum man khum tir ni le thuan tiam ni tura hian chimitan chuan an Inbuatsaih na se em mai ni chuan heng bus stop bula te lekatar moi chu sang te ti chuan an kot lei lo vela tile mani ina te po lekatar lei lo vel moi tak te an chei hloma yang khanin Coronation lawam to hian muak kin Nghahhlelhawm to mai ni un nirup mei sang ni le somni pathum lawam tura khian Coronation of King Charles the Third and Camilla lukhum tir don ani chimitan chuan ram chung mi puite UK mun sang om te le Khawvel mun sang atanga palai local khom te po in chu hun hotum chuan an Inbuatsaih mup to ni tuna kan muang hian hei King Charles the Third Coronation 6 May 2023 di NG ka le khatin tara te hian pon moi British flag te Union flag te antar khat tu maya ti chuan hei hian hemi England te ti chuan Scotland te Wales te chuan Northern Ireland te hemi nam hlawm lian pali kan te meng chu English Scottish Wales le Irish mi te hianin tuna an king lo Coronation an lalukum an khum tir tur hi ropui takle puithu takin niruk ni lawm tur khian an muak thup don ani chuan hei hi Windsor Castle kha ani boka lian tram hem khop mai kolbing kol hemi ral ven na buk te poti theng chu khani chuan helam i akul local khalani zel boka chuan soitong khanin hemi Union flag British flag anti mai thin kha yan mun sanga UK mun sanga he King Coronation lom to tan hianin chumi hriat ding na tan le
จะมีใจมอยนะ decoration นี่เราเวลตันที่พอส่วนกันเตียงชุดอย่างส่วนหุ่นช่างตาบัวละส่วนยูเนียนฟลักที่ตัวมันสลมากันสวยต่างข้านินใช่ไหมน้ำล้อมเลียนตักบลีเตน่าอันดัลอันเชียกันที่ตัวระเฮียนคอมนาเฮียนล้อมตัวระเฮียนเชียที่คอมนาล้อมตัวระเฮียนปุยทูตะกินหุ่นช่างตะกินนั่นส่วนคอมโนHey King Charles III Coronation ไม่นิรุกสังนี่แหละสมนิปฐุมลมตุระขียนยัน Windsor Castle และเซเวลาโปอินบัวไซมุบตัวUnion Flag กันที่ไม่ทิ้งให้มี British Flag แต่ตารินยัน Coronationเลขาวันซาร์ตาร์มอยอันซีเตค่ะอันตาร์บกะอย่างยันยูเกมุนช่างอินบัวไซมุบตัวไม่นี่Nghahhlelhawm Tawh ang ren khop mai le Khawvel mun sang tagin ama lom puithu te anun kal khom bok don ani so mi kan hmu tai so Windsor Royal Shopping Mall mania chunga son it's one in rail station po achunga son awmani chuan na eng pub le hotel i lo velte eng hi eme Windsor Castle kot ta ania hian lal hriakthih na inkhawm lawm tura hian Inbuatsaih Mup Mup Tawh mai ni lam hi Windsor Castle kha ani ti hian hei hoi na lama piang mai hi an chei moi them em mai lal hriakthih inkhawm lawm tur tan hian Inbuatsaih na sa ti hriata hei coffee shop le do restaurant chi sang te le hotel thlengin Inbuatsaih na sa hian Windsor le a che vela po hian na satakin ami lal hriakthih inkhawm lawm tur niruk mei sang ni le somni pathum amun hi London Westminster Abbey ania chumia an hunman tura chuan tan chuan Inbuatsaih na sa ni ti kha anan saitel du ani Inbuatsaih mup tamai Lal Chhungkua hi mitam tak thalai abik takin thalai tia hianin atlana vak to lawa mitam taka chuan lal nei po tul to lo an thu nei na hi top toro se ti du te po an oma amaro chu kumu palam hianin alatlana em maya chu eng tika nge an ti top don ti po hi ala sai thei chuang lawa amaro chu tuna tanga kum som ni somnga ter le me chuan tuna thalai mek ten anan kumu palam anan ni nuap chuan helal ilo vel thunei lutuk chi te hi an ti top lawang ti sai thei mi alawa ten chuan text kan petam lutuk chutin khatin heng tiang lal nei hi tul to lo tiang khan an sei ve wong bong mai ni an helma hian Windsor Castle kha ania tuna hian Windsor Castle hi an siam thame ka an sei tuma salama kan sei tong khanin Windsor Castle chu lalnu Queen Elizabeth II ina adu berle angai na berle a chen tamna ber
อันนี้กันตีค่ะที่ชวนให้มี Castle ชุงงาSt. George's Chapel ลาเฮียนลลนู Elizabeth II ค่ะอันพูมาดิชวนอนุเลปาบุละElizabeth II ค่ะอันพูมาดิชวนให้ไล่เชเวลฮีWindsor ขดชุงค่ะอันนี้ Windsor Castle ชุงลูตันนะ Visitor Entrance เนี่ยตันนักขันเนี่ยส่วนตาเฮียนติเกตเลยนั่นเองเอามาชัวร์ส่วนลูกหลังไม่ตัวนี่ส่วนมีรองเท้าเต้ส่วนถึงลำอันน้องลำให้มีน้องลำมาแต่ส่วน St. George's Chapel เต้ Queen Elizabeth II อันภูมินะมุนตะค่ะเอามาตัวไหนตะเคียนที่ยัน maintenance ในดอกเรลเต้อันเราตีไล่ตะกันเนี่ยอันเราดูไม่นี่เหรอKing Coronation Nghahhlelhawm Tawh Vel อันนี้บอกว่านกน้อยไม่นี่เฮ้ยลองวอกละมาปะที่ยันInbuatsaih le tan toh kin adon nai ni thum ma chuan henga hian stage le lo vel te chuan me pui kal khom thaina turang chin siam sak chi te kha ananda lenga chuan thena chan chen mi te omna mun deuh te chuan media lama malatu te aran le bok nga helai mun hi khat le thup don ani thok niam le mai British Airways chu hi a long walk aya chuan lama hian Windsor Castle ka ani chung hi Windsor Castle ka ani chuan hian chung hi tunma King Charles no Queen Elizabeth II lai kha chuan helai mun hi a chen na mai ania helai hian hun tam tak amang ani chuanส่วนนายมันจะปล่อยให้เราตัวจะปล่อยให้อันต่ำบักตัวเราเงี้ยยังพอเสียแล้ววะมาเราจะกันเข้าไลฟ์ไปเดี๋ยวบอกเนี่ยอย่างนี้Windsor Castle ต่อตัวชมชื่อกันเราอีกส่วนพวกเราคนสั่งไปอย่างนี้อันนั้นคนขอมา history later เร่งอันนี้บางอย่างนี้Castle จากเห็นโดนมาผมสร้างกันโดนลายเหลี่ยมตาที่สวยงามที่ตะกันอันบัตรเทรสเทียบัตรดาบัตรหลอกเทียอันบางคานินเฮลัยมันยังมีตั้มตักส่วนละง่ายปอยหมอนี่ decoration ที่อันที่เทียมนี่เป็นไหมอ่ะส่วนมา King Charles สลักเตตารา decoration นี่เราเวลเตเสียมปะกะยันนินฮีลัลคุมเตโต King Charles III อันนี้Coronation ลัลคุมเตระตุเทียมนี่เราเวลเตในเตโตอัน King Tharju อันนี้อนุบารัลตังคานินอนุไอเอาส่วนลัลนะลัลลุคุมฮีนี่รบไม่สร้างนี่แหละสมนิปฐมเขียนคุมเตียดอนนี่ British history ไม่ลัลนูตัวน่า King Charles III คามีนู Elizabeth Queen Elizabeth II ค่ะรำชูงาเราเรียลไรเปอร์อันนี้
chuan a Khawvel pum hop zong point nation hemi ram pakhat ta na ro rel rei ber dot tu ani hial ani chu hian ai tantama hian sang zakwa le somnga pani kum khan tuna Queen Elizabeth limol liam ta khan khami kha apa ai o in Coronation an lo ti ta a somnga pani atang sang ni le somni pathum in kar kha midang akara lal leilo velte chazep anom lo wangin khami hun chung kum som sari nuwa Coronation i tile ani chau don tina angani chu yan ram chung puithu po henan lut em maya chuan an Nghahhlelhawm em boka chuan Khawvel mun rang point lom puithu tam tak an nei to boka an nei mek boka an nei zel bok nga do tu da za do tu za tian yangin mi zo tu pinga an mani do tu tam tak anom lain do tu tam tak anom be boka yang chuanin atiang lal nei ta tu to lo ti le po anom be chalai de chinga ati takin chuan amara chu mi tam tak ril ro han ala tlana em maya chuan lal nei zel te po hi tam tak chuan an la duwa lal za omna emi Lal Chhungkua za omna pon nun zel te po hi an la duwa ni kha an soitel duwa ni lo me King Charles III hi November ni som le pali sangkhat zakwa somli pariat khan Buckingham Palace London alo pianga chuan anu pa King George VI lalaya piang ani chuan King George VI aboral nu khan anu Elizabeth II anu khanin lalna changchun somta chu kumsang khat zakwa le somnga pani khan Coronation an thutiam ilo velte hriakthih inkhawmna thutiam velte an tir nge ani tichuan anu Queen Elizabeth II chuan niriat September sang ni le somni pani nikuma mual aliam khan afapa tuna King Charles III hian lalna chu chang chun som ta chu tun niruk mei thla sang ni le somni pathum lawm tura khian Khawvela ram hruaitu milar tak te chuan politician lar tak te celebrity mi chalang tak te mi sangtel phone comment he King Charles III Coronation hriakthih lallukhum inkhawmna hunserh tak mai hi Westminster Abbey London ropui takin an mangdo ni emi mona hian mi poimo tak te mi chalang tak te so ania ropui taka manto ani chuan le za na an Inbuatsaih Mup Mup wangin an Inbuatsaih na po athatok tura ngai la amunom le don ni lo thlir zelang